Shootingi pa chu zuwa pa in ti hlum na chan le zu group tlak chiat na chan alo ni reng mai project pakhata fan million somriat lai mai chu lo ti ching penin zu pa khan rin hlel na lo nei ma se engtin ma ala theilo a chan chu zuwa hian shootingi hi alo mut pui khanglanga ti mol phawa an vau zui alo ni chu thu le a fin fian a tia wang chuan zu chu a thuta hnuk maya makti na hlir chuan khatin a thina rim ṭun mai shootingi chuan engma ka pa thil ti te kha ka hriat pui lo ani ka star thin lutuk chia ka thianghlim na pawh ka hlan che sin ka hmangai che ka pa khan a hrai rui che ni mai thei mahse ke chu in thir na engma ka nei lo ania alo ti zoi zoia ka hmel ma fanu chu ka lo nei che maw zu chuan a lo ti tuar mai min ngai dam ro ziang awang tal pu in shootingi chuan a lo ti le zai tawh chu chau chu shootingi thuruk chu a lo la ni lo fo ziang a chu zuwa fa dik tak a lo ni reng lo DNA test report nen lam chuan a lo en tir ta thlap mai si do vek ani a lem ani hi nang lo chu tuma ka nei lo DNA test te pawh ka nei ve tawh tho kha su zingi chuan a lo ti le sham mahse zu sam ve test tir a lo ni hair salon atanga ala ka ni nge nang hian midang fa chu min en kol tir ituma maw zu ana lo ti tak vak vaka chuan ni e ziang e hi i fa chu ni lo mahse pa du a amamo ve tho asin kum engzat nge keima ke en kol chung ko pa ngai pek ve ka du ani shooting e chuan a lo ti let ve ta piap mai chu wang ringa chuan do ta min bumin kan chung kwa min ti chiamo kan fa nge po chia tirasin ti in zu chu a lo chap top u nau pa min ring ro ziang a chu i fa ni lo ma se apa ang chei na en tho che lom mangai takin i tar thi thleng po in a en kol thei don che sin shooting in a lo ti le ta ka chuan chu avalom don ve ma se kadam chunga in en kol na tur khop poisa chu kala nei ve lom kan poisa ru in ka pa in thata chuan kan poisa thovin in nu fa in ka chomang cheu mo ipa ang thawini hi engkim ishevek zu analo ti si du thlan tur ka nei lo atin ni kanau pai min ti tlak saka kabial pa min tha saka min vo box si a ani la chu car accident in min borel san le dei box si ziang a hi ka chom zo thlot lo ani ka pa la in poisa min pe du si lo ka lo pan top chia ni hi ma se ka mangai chen ya o shooting in a ti chuan kalbo ro ti in zo chuan alo nam son dor eng tik khan nge sha chua ti in ziya ni chu azot ve thung thlatum kalta khan a bank account ka check na lama ka ring hlela khang ka thil ti anga a soite po kha dol fe kan ni kha shilma che po ni la yoi le don chuang lova ti khan lo in chi fel to mai ro u ti in ziya ni chuan a ho san nal nu ber po chu a thinarim kher mai ang pa in a in so taw ringot ipa an tha po du tok lovin a fa chu min en kol tir an na tum shamania chu po do sui chung le ngalin check-in aden sok te po an hlau lovim muni chen ngal wangang che ti in arak na samai ka pasal kha ka chen don chuang lo ka thiam lo ani do shil che u ka tum wang ani lo ania ka hmangai wang che ni ti in shooting i te nu fa po chu an lo lut ve le kalpoi lo kal ngam zo ka ti kan chung ko sum le pa ya in tang fak ti kha in lo tum ngu ta nge na ya khat po in mang to lowang nu ber chuan a lo kok ta sok mai dan ang thla pa nu pa kan ni a chuti mai chuan min na chuak thei lowang ti in ziang a chu khongai te chu lo dil tir thul ngoi ro ipa po kan ni lo pa po min ti to su in chenna ti fel i du lo ani chuan ipa bula jela ka thonang che zo chuan a lo ti vin thak fai du kha tam tak ka shin sakang che shooting i chuan a lo la ti sham hu po ka mu pe to lo che u ti in an shwai bo tir ta da ya thinrim lai in a secretary chuan an tho pui tam tak ten an contract an ti top thu te stock price a hniam duai thu te le
shareholder thin rimzia te chu alo hrila an pungkhawm mek ani awm e a lawn lak la rul turin an lo nawr sek bawk si a pek vat lo chuan a ro le in le lo te lilam ani tur thu te an lo la sui ta deuh deuh an tla chhia chu ani ta der mai nu ber pawh chu a hlau thawng tak zet zu pawh in tih ngaihna a hre tawh bik lo an rilruah chuan zia ni a lo lang nghal in then tawh mahse leihnatna tlem a zawng a lo neih hlauh takin tiin an company ah chuan an va kal chilh leh thawr secretary te chuan luh chu an lo phal lova mahse a lo an khum le zek zian i ha thin awm si a sup tui deuh mai ka lo ken sak che sin tiin an lo betlawng nghal hle hun ka nei tam lo ania engin duh in sawi lo chuan ka kal dawn zianin a lo ti hmak a eng lo ania bum kan tawka sum lamah harsatna na hmel lovin min tlak buak ani su tingi wang vek hi ani a bumin kan lo awm rei lutuka nang chuan engmah thiam lo nei lo ente i company hi ti tawp daihla kan company lama lo liat le tawh mai rawh chuan boya nen hian in nei le anga chhungkua kan ni le dawn a sin a tewin a hnai lo zianin a lo ti hmak si nang fanei thei hlei lo pasal then tawh bawk si kha tuman an duh tak tak lowang che chenmo pawh in a fiam kual vel mai che ani hi a lo ti le hloi hloi a chenmo pawh kalna tur an nei awangin zia ni hruai tumin an company chu a lo thling ve chi a poisa chu min pe mai rawh a thu hrimah inin thenna awanga i poisa dun le he company i din theina chan te pawh hi ka fa pathaw chhuah wang vek ani kha i fa pathaw chhuah ani lo zia chu hei anin thena a hriat ngal mai alawm zia ni thaw chhuah vek ani kha chenmo chuan a lo ti ve khauh mai an sa te e he company hi ka khar lo anga zu chhungkua pawh hian ka lo let tawh ngai bawk hek lowang inba chu nangmah ni in rul ve mai ro u zia ni chuan a lo ti ta bur mai mi khawngai na iva nei lo ve an lo la ti hram min khawngai ngai bik hlei nem a lo ti ve zel si security guard te chu a hruai chhuah tir hmak nge zu te nu fa pawh an thin rim em ringawta ti thei erawh chu an nei lem lo a hnuaia hnathawk te tan chuan ei le in te buatsai sakin zia ni chuan ti lawm dan a thiam khawp mai chenmo pawh in a be sei zui zel bawk mahse in neihna hlim awm lo tak atanga bultan ani awang khan zia ni chu a fim khur tawh hle a bialnu ka nei ngai me lo ania min ring rawh nangmah chia hi ani ka tlei rawl lai atanga ka duh awm chhun chu ti a hrilh hnu pawh chuan a la hnar rih fo mahse a ruk tak chuan a kianga awm dan danglam tak mai chu a hre reng thunga a tlutur a lo dawm lai vel chu su tingi khan lo en thla in thla te a lo lak sak vel nisha chu a va thon ta a ani pawh chuan nu hren ni lamah chuan tran lo la ve in zia ni nena an thlalak te chu a lo en tira chenmo a zar buai zia te a lo hrilh ve char mahse a sir zawng ani awang chuan nu hren ni chuan chiang takin zia ni chu a hmu thei lova mai chan nge ya hmu chu a tum ta ni a fapa la chuan a va len chhil deuh tluk tluk bawk si zia ni pawh hna a thaw tha tir hman meu lo zawk ani a in la zei thei ang ring bawk si nen a chang chuan nui te pawh a ti za deuh ro an in mel deuh hraw hraw chang la a tam chutah an thawhpui thenkhatin an contract an tih tawp thu an hre thut le ngal pawna an va chua chuan zu te nu fa leh reporter ho kha an lo ding far hlawma thingthi meuin pangpar nen ka hmangai che min nei le rawh tiin zu chuan a lo sawm vel aw ti mai rawh tiin an bul vel ami te la chuan an lo au ve sek bawk a tira a propose lai ami aluminium ring bawk mai chu lo keng le in an hun liam tawh te chu a sawi chhuaka mahse zia ni chuan lak zakin a vom bawk mak mai nei le chu a tum tawh lo tia chiang hle an la be dawng duh chuang lo lung hlu zung bun chu a lo phur le i nei zawng zawng a i liam ni i ba ti kha varul phawt la chenmo chuan a lo ti khawa
tlereuh le in man to tak tak nen zia ni chu alo chhai ve mek thung chenmo ang chuan ka hausalo ani mai thei ma se ka ni zong zong pek che hi ka in hwama sin zuwa chuan alo ti ve zai kum som liam ta mi ang kha ka ni to lo ka du ber hi hausakna ani lem lo min ti bai to lo mai ro u kan fa aborel ta ka chang phe ka chuan nang nen hian in zom na nei thei kan ni to lo ani zia ni chuan alo ti le mak nu ber po chuan alo vo pa kan poisa zong zong la in min chwa sana ka fa pa hi leiba tam tak an hu chia ni ti in apu cheta dai mai ifapa in arin omlo san wang zo kani kha an in chen secretary khan alo ti ve zawa an ri ta chel chul mai tunge oi turpo an she thiam hlom lo ama ang chia khan chhuata atal kwal vel le chiam chiama eng ang po in lem chang kwal vel ma se zia ni chuan ari ru chu khak atum lo bur chuta su tingi kha alo lang vele nol min ngai dam to mo min kausia kalokal ngalvat ani hi ti in zu chu alo chel ngal bor bor zia nin arukin ako alo ni reng si an dik lo zia fianan adwani zu an alo be chadu lem si lova kan la in chen fel lo kha inupui hlui ilo be se le amo alo ti vele ta chia mai mi te po chuan zuan ni na dik tak mai chu lo she chuak ta in rap thak an ti khop mai fa nei thei lova chu wanga lom khatyang thil kha thlen ni ti ve bok ma se tuma lam chang an nei to lo an lui sa suk le IVF te kan tianga fa te chu kan nei le mai do na lom ti in thlem chiki min zu chuan a thlem chiama nangang hi ka fa pa tan pon ka du to lo che alo ti buk to si chuak tura ati po a an chua du tak lova chuan nu ber ka a chuan pon chia chu no sakin zuwa zok chuan chi a thla theina chance a tlem zia ti nem hne na report thleng chuan alo tlang zar ve ta piap piap maya fa an nei theilok lo na chan po kha zuwa wang zok chu alo ni reng si doctor a hmu tumin ma na to khan alo she chuak dai to a ma se shom ati a hlawa wangin ngoi bo pui mai mai zok atuma lo ni zu po in chhir le zak tak chuan a chapta a anu po chuti bok su tingi po chuan beltlak an ni lo ati nge an ngai sak lo ati deuh zawk a chhuak ve hna hna boka a hun taka poisa an pek theilok lo awang chuan a leibat na te chuan zu te in chung chu lo lu chilin an bung ro tha tha te chu an lak zo sak ta vek maya a hna thok te po an bang chuang lo lo pe the miau hek lo le an thil hlu te chu ui em em hian anu chuan alo cha pui tlok tlok ringot zuwa ero in chhir em em in zi ya ni ngai chuan alo kur ve diam diam thunga su tingi te chu zi ya ni emoti in alo kwa vel a sha chwa chuan a thinarim hle pakhati la chuan ziang zianga kan en kolanga mi fa ni mai alom alo la ti ve chang changa tu mama in dem thei chuang an om lo an tu ra chu an seng mek zo kani zuwa then rim chuan su tingi chu arek shepa ani la in chem te in alo vit bok le lama chenmo po in zia ni chu ti hlim tumin a len chil deuh tlut tlut boka zia ni po chuan a holem lo te a sha thei zu chu damdoi ina ni khoshilovina omeka anu po stroke awangin enkol angai bok su tingi ero police lamin an shwai shangta ti te chu an sheve a an mani shom in siam ani awang chuan an ngai ven zui vak du to lo ma se chuti mai chuan chenmo chu zia ni chuan a chang du chuang lova shen group te la chuan mingyan group chu lo target ve chatin an ngam na aya sang zel chuan project tam tak chu an lwa la na chenmo chuan chu chu alo sheve mangmia lova anu ti ve kalo ni ni shaila chuan chenmo chu lo la be thave ngat ngat zelin chung thil thleng vel zong zong te chu ama ti tir ve kani chenmo chuan alo ring kal mia thunga biak po be thape lo anu ero chuan ni sha thlawang chu lo hawin a fa pa chu azil shepa so tiang nu thloi fa po nei thei to lo so I nei tur ani lo
alo ti mia zuwa ero chuan ka du ka nei viang chu chutiangin I du min nei tir tum ringot su alo ti ve thlat bok si anu chuan mai chana nge ka hmu dawn eng ang mi nge ni kan hria ang chu alo la ti hrama a fapa la chuan zia ni hmu chu a ban san du chuang hek lo a thil siam nge te chu ken sakin ei siam a thiam zia te a hril vel chiama a dik ani nge yang chu an A5 e kalom le amusement park te a hruaia company lama buaina an nei to lo bawk nen rilru ti thoven nan ti in ave infiam kwalpui chiama zia ni pawh hlimin lawm thu te a hril ve molmol har satna to laia abula om reng thin awang le a chanpui thin awang khan alom hle ni chenmo la chuan a in rin lo hlan chuan alo mo thuta min hnar to bik lo la chance min pe ve sham ro ti in alo ngen non le kalang ti tur ka nei ti in zia ni chuan a kal san le dai to ma se chenmo ero a be dong don chuang lo ni kha chu chenmo nu le ni hrai te chuan zia ni chu an va hmu ta nge ya chenmo po chuan lo hrewatin an om na lam chu a pan ngal chenmo nu chuan chek lo pe in a fapa chu kalsan turin ati ta hau lo mai ka hmu voi khatna che ania wangin hei hi lom thu suinan ka pe ang che inin nei huna po fa in nei emo nei lo emo ompui tam tak ka risak don chenia inu ang che in min en ro alo ti ta dai mai ni sha po chuan angai na hre lo hle a chenmo lo thlengin an thu sui te hreve hek lo le zia ni chu adu zia le midang nei san atum lo thu te a soitlang rot mai a fa pachan him tu kha alo ni reng ti a hria ta wangin anu po chuan anin nei chu arem ti thlap to tuna chuan zia ni po ain thup reng du ta bik lawa chenmo chu adu ve thu a hrilh ta ole khati zong kha tun tum drama chu alo ni le ta drama thar hmu nom tak nen kan lo ke le wat don ya milo en sak china wangin kan lom lu tu ke